mitin mai hian chan nein ngai zong hi kan nei deuh vek ome mangai na te po hian in nga na lo nei ve keu zelin heng hi sumle pai du na awangte mi pat mei chiat na man chak na awangti le manita na ham thatna aum non wangin ani deuh bera Mahse chu tianga rero po ve mi alo an bum zo ka te rero chu han ngai to ri ngot po hian an na hle don ni ti po a hria theya chu tiang ang tong tu te chuan atira chuan an ngai zong te chuan an hmangai tak tak emo ti in an ring hle maya Mahse hun rei lo te ya chung hmangai tu der ti awang chuan boina tamzok a chua pha ta thin ni in alang tun tuma chuan Brenda mila gorde chanchin kan sei ho dona he case lo she tu te chuan he tiang ang ema in isik na atam hi mak an ti hle maya police kalai pahni in hmangai na chuan he tiang te noi aron thlen hi amak hle ome he wang hian Argentina ram soi nging tu ani hial ta bok ani tun chum kan case mi puimo tak mai pakhat chu Brenda mikala gordoi hini in kumsang kha zakwa somkwa panga me ni som parka khan lo pianga katamarka khwa cheng ni in unaw pathum te jinga chuana te berani a hei mai ba ka hian an unawa me chom chun ni in a u te pahni Ivonia le Frederico te jinga chuan Brenda chu Salian chowe zelin hemi wang hian a u te thazar hnoya chuan a thla po among hle maya chu mai ba ka unaw tinin po hian anin kar chu a tha in chumi ai ma chuan anu nen chuan anin kar chu a tha ema anin kum ngei ba ka an pahnia omdun le chu nuam an ti don thin ani heng ba ka hian Brenda chu lekha thiam fing le fel fai tak ni in thian siam po athiam hle maya he mai ba ka mitum ro tak ni in he tianga thian siam athiam ba ka hian har satna thian ti in kara om re chuan a chin fel dan po athiam thei hle maya chu tiang chuan a thian ti in kara po chuan har sana engma chhuangai lovin mi chu atiling oile mai zel thin ani ome ti chuan a pian pui mi zia awang hian Brenda chuan zer chhun som tur po hre chatin psychology lam chu atui hle maya he mai hi alani lo Brenda chuan gymnastic le lam chu anuam ti zong tak ni in an school ai te po alo ove zo zo to a ama to phian stage a han perform vel chu nuam ati hle thin ani ti chuan Brenda hian thian anga hle maya heng a thian ti le midang zinga tang hian ama chanpuina dila rilro lama lo pan to te po alo nei ve nual to a thuron po athiam ang to ka thatak tak lo pe ve thinin hetia high school a chhuano hian Brenda chu khopui chunga university thatak pakhata chuan atling ta hlo maya heta hian psychology chu langalin midang dor thiam na lam le har sana chinfel lama chuan a in thlor ta dewa reilo te a an class a chuan athiam ber pol lo ni chhotel telin an professor te po chuan base na sang tak alaka hian an ngat ta hial maya chuti lai mekin Brenda po chuan Amah hun dor chu lo ngai to ve fo thinin khopui chu chho san lawa in bin bel chu tumin azirna lam chu na ane nge chu atum chawa Mahse thildangin aron nang chingtlat mai an college komni na le kum thomna in kara alaka lain tlai kha chu Brenda hian phone call dongin chuta a phone call don chu aunaw pa hne na tangin alo ni reng maya aunaw pa chuan chanchin lo mamlo tak mai chu ron shilin an pa chu heart attack awanga aboral tho aron shil thut alo ni a ti chuan apa thina chuan an chungkwa chu a ngong hne tak zet ani ber an zawai chuan an tor vek ati thei ome chungzinga chuan a tor ber to ni in a chan po ama chawa an chung ko ina aum to wangani a heti lai hian Brenda u te pahni chuan napui fanaute nei to in sang an chang ve ve to a ani Brenda la chu azerna chhunjamin anram khopuya aum dai mai boxi chumi awang chuan anu chu alunga leng thinin akhwa po har le nge a te chuan Brenda chuan college so huna po khopuya la oma e zona te po dap a han tum ve te lulnen apa boral ta ka wang chuan anu ampui turin college so vele katamarka chu apan leta ani Mahse an kho po chuan a thom tok chu alo om vele maya he mai ba ka hian zirna peng dang chu chhun som le in kho chunga chuan dan zirna lama ain admit ta boka heta po hian Amah a zirna hmuna thian a siam zung zung ang khan Brenda chuan thian chu siam ni zung zung in chung a thian te zinga chuan tlangwal pakhat
nem vera chu atong bele ta a ani hi brendai aya naupang ni in kumsang khazakwa somkwa pakwa chu ni som pakhata kha na pianga in katamar ka piang le seilen thau hi ni in an unaw hi mi pa pahni ni in nei ma hi anaupang zok ani nge nge a an chung kwa hi chung ko nei nung tak ni in an e zona lampo doctor lamna hi ani deuh bera na i ma pa hi heti hun la ya thin lam zai thin ming thang tak ni in anu hi naupang lam doctor ani nge nge a anu phei hi chuan private in clinic te ani hel bok ani ome heba ka hian nei ma chu a u hei i manian chuan anin kom ngai em ema Mahse an mi zia ero in ang lo hle thung an no le pa te chuan an hlotlin theinan chuan kong chu sel sak ve ve in hei i ma chu ano pan lai atanga taima le fel tak ni in anu le apa ti anga mi hlotling tak ni tumin thei tu pa chwa Mahse anaw nei ma ve thung chu naupang that che tak ni in a hmele a pianin a zirba ka a in thua moi reng bok nen lak ero chu alak hle thunga Mahse chu bak ero chu han chuan tur ero anei lo hle a awmna chuan alar pola ero chuan atang ve thei zia bok ani te chuan naupang te ni atangin nai ma chuan roi hlau ti te chingtanin aman po an man fo maya Mahse achung te awanga ke serious ero chu nei ngai lovin nei ma chuan an chung ka nei nu na chu a chuan pui hle boka chu mai ala ni lo anun chu midang te ta na har satna siamna na mangfo thinin alulul mai pe alama miti har satak ani a heba ka hian kot tho hiala midang te diriam chu ching chawin achung te ming thana phena chuan a chhezong in a ming chu alo ti lar ve veu thin ani ti chuan kumsang ni sompria ta kha ne ma chuan high school chu zawin hemi no hian anun chu siam that chu atum chhowe ta a Amah a rin tlak lo tak ani na te chu doctor te po an ron hial ba ka anun chu thlak atum ve na sa hle maya anhuwa phe chuan law school a admission po amu ve thei ta hlau mai ani te chuan heta hian brendai nen chuan in tongta in brendai a hmu ma sak berna chuan nei ma chuan angai zong hal hle maya chutiang ang khop chuan brendai chuan a hi pati theome chuti lai mekin ama ang tho hian brendai po chuan nai ma chu alo hmel du ve bok nen ami zia in ring tok tak chuan engtin emo a hi bet ve tlat maya amero chu an kum ero chu a in thlau deuh thung brendai chu kumsom hni pathum mi ani lain nei ma ero chu kumsom pakwa mi chau alani a amero chu an kum chu in hlat deuh ni ma sila brendai chuan nei ma chu alo dong sang thiam veu thung anin hmu sak ber nia chuan an pahnia chuan bara in komin rei tak an ti ti hnuwa an pahnia chuan nei manu le pa te apartment pakhat nei mana chabi akol chu vapanin chuta chuan zan hun chu an hmang don zui ta a hemi atang hian nei male brendai da chu in hmutareng thinin brendai chuan anun konga hetiang anga mangai hi alani ngai me alawa chu chu achong te le a thian te po chuan hriat puin omdana chuan adanglam an ti hle maya Mahse brendai chuan achong te zong zong hne na chuan na ima chu ataka ala hmu me lo thung a thlalak chu a unaw pa le anu hne na chu chuan hmu tirin chu po chu social media mi ani nge nge a te chuan brendai chung te chuan an fano chu Amah aya a hlim thin zia te chu hria in chuti taka a thin lung hne tu chu ataka hmu ve ngei po chu an du hle maya chuti lai mekin brendai la chuan nei ma chu a pasal hual tur ani thu te alo sei hel bok ani Mahse nei ma be thung chuan a chung te hne na emo a thian te hne na emo chuan brendai chu hmelsha te chu tum ve me alawin anin kar chu apartment a hun an manna khan atop ni mai tura angaya chu mai ba ka brendai la po chuan nem omdan chu mak ati ve de hleka cho po an chuak don ngai lo bok nen chu apartment a chu chuan anin kom thin khani a Mahse nem a chuan hun alama mo deute ani arina wangin anor du lawa Mahse hun a kaltak nu a chuan an kum in kar a thlau ema wangin tu hniana ma chuan tlang than tir chu adu lawani te chu a ring deuh tarum ruma amai ro chu hun ero thlaing ma chen chu lamang do zelin brendai la chu nei ma zona chuan Amah a chuan awaina sa zwala Mahse nei me ero chuan brendai chu hlatial tialin angai saklo tol tol mai si amai ro chu chutia ami zedang te po chu brendai chuan thathiam le in a mu thiam ve ve ka ani na taka chuan a ring phal lo ani bermai
ni khat chu brandai chuan number a hriat lo atanga call dongin chuta ron call tu chuan neima cousin ani thole neima laka chuan film khur turin aron ti mau maya heta ama ron call tu hian neima chu a hun masalama aje thalo le hlom chu ron shil vekin atana a hlom theidan te chu aron shil mai pya lama anu le pate an hming that awang chawa police man lo ani thote bo chu aron shil veka chumi awang chuan tuna hian ala tlai ma in brandai hena chuan na ema chu bansan turin a shil te boka Mahse brandai chuan chu pa tho soi chu awoi sak du talo ani ya chuan February thlachan velam chho kumsa ni som pakwa aron in her soka brandai chuan arai ti chu in shi chuak ta thutin atira chuan chu chuan a chhong ti a hriat ve theya Mahse a chung rila chuan brandai chu a hlim viau thung he anau pa hian nei mani na anin kar chu a thlak thei po aringa ya chuan nei mani na anin hmu le masak ber na chuan brandai chuan nawa pai tho chu a shil ta a chutia a shil chu atira chuan nei ma chuan an om ngai na vak po shilavin soitur po a hai cham hle maya Mahse voile khata ron thin rim da thutin brandai hena chuan pa ni chu a thil tum alani lo thote chu aron sei ta piap piap maya chu mai ba ka brandai hena chuan anau pai lai chu tila tura shilin asum sen zong zong po chu aro sak vek tur tho po a shil ta boka Mahse brandai chuan nema thuron chu apom do mi alo thong brandai chuan a hresel lo thole chu chu naw alo pai wang ani thote chu soyen chu naw chu a pai tlang ngei tur tho chu a shil ve ta mi a amai ro chu nema chuan branda ina anaw pai chu ti tla se an pahni ta na a that ber tur tho chu soile in hun engama chen chu anin hnial ta chem maya chumi hnuwa nema chuan anin kar chu ti top adu thu hial a soita ani te chuan anin hmu chun zom le talawa Mahse hetia anin hmu chun zom tak lawa po hian social media lama iro chuan message sa in bereng thinin heti lai hian brandai chuan a har sana te chu a chen pakhat ne na soyen nema chu angai thin zia te chu a shil na se mema engtin emo anna in kom chun zom le arin thote a shil bok thin ani e thil hi branda in mi padang nema a hmangai ang hian ala hmangai miau lo ani ma na te chuan February thlatop alo ni meu chuan nema chuan brandai chu ron kol ta nge in chuta chuan hmai chana in hnuwa thil omdan soidun tha ati thu chu aron soita a he thu a hriat hian brandai chu alom tak zet ani ber nema chuan ariru athlak ta ani chu ringhmal ta me in he thu a hriat nu lok hian brandai chuan a thian hnai tak ne na chuan a shil ve ta ngala ani po chuan thil chu thatakin a her chwa mai tur thuin alo hnem ve bok ani te chuan anin hmu hun tur atan chuan February ni somni paria chu ruatin hemini vek hian brandai chu a thian pakhat a classmate birthday party a som ani ta boka chuta chuan kalma saphotin an zo vele brandai chuan nema apartment chu apan zui ngala Mahse chuta tang chuan aron chok le tami alo ani te chuan atuk chu March ni khat ni in hemini hian brandai chu university a class akalmi alo maya hei hi thilmak tak ani ome achan chu brandai hian class hi a thul ngai mi alo ba ka brandai chu tu man an bitlang the reng reng lo maya heti lai me khian anu chuan birthday party a akal tur thoka lo shia in chuta akal don chuan brandai chuan anu hina chuan chumi zan chuan alo ho lo tur thu alo shila Mahse khoya nge akalanga a thian tinge angai zong bula aw mang ti chu alo sui lo ani ome chu ba ka atu ka chuan brandai chuan class akal le ngal tur tho hi soin hemi wang tak hian jinglama chuan brandai nu Florence chuan a fanu chanchin chu ngai to mi alwin awm lo ti po shilo hian ngai thatakin alo ombe top maya Mahse tlailama university lama tang chuan brandai nu chuan phone call dongin chuta chuan a fanu chu class aron kal lo chan anron zo tatlat mai chu thil hriat meu chuan brandai nu chu thlaphang ve ta tiwin an chung tile a thian de chu a hriat tir hlom ba ka brandai chu an chung tan ta ngala tu te ma chuan brandai chu kalbo mai tura chuan an ngai lo ba ka a kalbo na chan tur po chu an shelo ani chu mai ba ka brandai nu chuan be se na chu la nei ve dewin a fanu chuan engi mo hria swal ani ani rin na ala nei dewa Mahse an zon nu chuan an be se na nei ang ong po chu thamral ta tial tialin an be dong chu ani ta der mai le te chuan March ni som pakhat kumsang ni som pakwa ni a
hemini hian name vera chu katamara police station a apali attorney patini na vakalin chuta an kalna chuan name chuan athil ti swal in puan adu thu soya chumi hnuah police station a chuan thu an zofia na thin ru ma hrai ni in name chuan athil ton chu a sei zui tak ngala hetila hian ama ti boy tu chu omdeu thoma se ain jing tok veu thung a soidan chuan me che pakhat chuan apartment a February ni somni pariata khan sandanga anin kom ang thina in kom tora ro man siamin chutianga in ngai zong le thilbi seidang anni lo thole in kom bak cho engma anin kara aum lo thuasoya Mahse hemizan hian engimo awangin anin hnial detlat mai chutia anin haunelama chuan ne ma chuan brenda I chu apartment chu asan wa tura shilin ani po chu achuak zui ve maya he an apartment a hian chhuana pahnih awmin pakhat chu step nena in zom mai ni a ti chuan chutia brenda chuak chu step a chuan che sol zuin atlak don khan ne ma chuan vadom man a in ringa Mahse alo phak che si lo nen brenda chu step to pa azok mole me chuan biak thei alo ni to alo zia thule alumna chuan a ngonga nataka hliama tor thote soin chutiang chuan chanpui tum chuan a theiang anga ma alak thu soya Mahse chutianga ati chuan mopo zinga atel hlau thote soin chumi wang chuan brenda ruang chu tiral atumta a chutia ama an pu arina wang chuan an apartment area sa chuan mi chhemni lian tak oma brenda ruang chu halral tumin chu lo chu ruaman han siam ngeina a hriat lo thule khon bar tui a hmu mang chuan brenda chu lein a hal tak ngala Mahse chutia a han hal taka chuan arin ain alo alni satamai si a khola chu a jing chho mup mup maya chuta chuan ne ma chuan athil ti chu ama ta ngi boina thlen tu ani zia chu hrevel in a thunun thei pia lama thila thlen tu chu a soita bok ani ti chuan brenda a halna kho chu apartment omna bula chengwe chuan makti de walo inin aron hoi chuak nge nge a chutia zana mi chita sa han hem chu mak ati hle ni ome Mahse ne ma chuan a then ampa chu pa ngai taka lo enin nial om tak hian alo ni se ringota chumi wang chuan a then ampa po chuan thil dang a thleng ti hi a hrimi alo ni na lang hei hi a hnuwa kotlama asena chuan ne ma chu lau thong om ang po a om lo thule a hlim zok ma emo ti hial tura om thote soin eng thil ma thleng oma a hriat lo awang chuan chu a then ampa po chuan tu hne ma chuan a sei chuang talawa Mahse ne ma bokha a boil etatlat mai brenda I halral atumna chu sahemna chu ani awangin ari ral don lawani ti chu a hre chuak vele ta a ti chuan brenda ruang chu in chunga chuan lut le in chemshem tak mang chuan brenda ruang chu mun hnia a chhuale hnuwa chu chu garbage bag a khung le in bomrang a chuan a khung vele chonga chumi hnuwa chung bomrang de chu akara chuan da lutin ti ral dan tur ero chu alangai to thiam che alawa ti chuan akar chu tumbik lampo ni lo chuan a khal daringut mai ani chutiang chuan atlan pa chuan hnom pai khom na hi atlan bel don ta a hre chuak thu ti mo ti mai tur hian brenda taksak noi lam la bang bomrang ada chu a pai tak mi a taksa chung lam ve thong ero chu khopon de wa chuan ram hnoya khur lain chu chu hnim le level chuan a khole ta a chung thil ati fel zo hnuwa a hole lam tur a kara thlen don chep chuan police lo duty te chuan an man teu hle maya anni chuan ron pan hnain engwangin nge a kar chu kongsira ada an han zo chuan nem chu a hlau thong man hle maya Mahse dot pho chop ngalin abial nu ina aron kolawanga chulai muna adin thu soya chu thu chu police te la chuan lo oi ve mai bokin thudang zo belo chuan an kalsan le tamai alo ni le chuan ne ma chuan apartment chu pan le ngalin a hnu ma vel chu ti fai han tuma Mahse arin id in alo na samai si ma ni maya han ti fai chu a ho phor box sinen a ka zen chu awakol taringot maya chuta chuan ne ma chuan a thiam lo thu chu pombekin thil thlen dan le a boina chu a ka zen hena chuan a sei ta ngal veka a tira chuan a ka zen chuan ne ma chu a roi emo a tik man hiala Mahse a han ngei to nun le chuan thil thleng nge ani chu ringin ne ma pa chu a kol ta ngala chutia ne ma pa a kol ta ka chuan ne ma tan chuan ti thei om to lo mai ni lovin a kota thil reng reng chu om to lo ati thei ome apa chuan attorney chu bezuin anni po chuan
nei ma chu in pawng mai tur le in pe mai tura thuron lo pe in chu chuan a shem na chu a ti niam the an jing deuh alo ni te chuan a parim ti na in nei ma chu a in peta a ain pawna chuan nei ma chuan brandai ruang a da na te so soi vekin hetia a soi mai ba ka hian CCTV atangin nei man bolhlo paina a boma paila chu alang cheng hle boka abula chuan akar po chu langin nei ma chuan dot po chu soi ma se he thil hian ati chiang ngal hle bok ani abom paina po chu forensic le police chuan zong ngalin adana asoya chuan an bo muta a Mahse thil dang an mu chok tlat mai heta forensic lamina brandai ruang kang bang an han en sian chuan ne ma tu sei ne na in min lo tak hi mu chokin brandai ruang kang bang an han en sian chuan brandai chu stepa atlak na om ang ni theiliam chu alang mi alo maya chu mai ba ka aro te chu engma tlia kom lavin duk emo na deuh taka sona om ang chu awm mi alawa chu chapa angong la chu chung lama chuan la him pialin ru tliak chu awm mi alo boka Mahse thil dang chu an muta tlat mai brandai thi chan ni om chu autopsy report a chuan langin brandai ngonga tha te chu a chheveka borwa khip theilo tura na taka re ti sha takhian omin accident la chu ani lo chiang hle ti chu alang ta a tin brandai chu na taka re a thi ani ti chu forensic lam thu top chu ani ta der maya hei ba ga hian brandai ka chunga chuan askar them te lo omin heta chang hian brandai chu Amah scarf mangai chuan a chelo na na hope ani ti chu an ri chhuak ta a tin ne ma ko da chuan hamna tharlam tak chu langin hei hian brandai chuan a beilet ve na sa hle ti po a hriat ta bok ani ti chuan heng fin fia na sang sang atang hian brandai thi na chan chu accident ni lovin rong taka ti hlumani ti chu alo lang chhuak ta a chu mai ni lo brandai thi na tho a chung te na an no hriat nu hian thil dang chu aron in role da tlat mai chu brenda in naw pai ti chu hriat ni in hei hi nei ma chuan police ni na kha na soi mi lawa Mahse engwang soi lo nge an han zo chuan nei ma chuan brenda in anor na sa thin thole kar engma chung chu he anaw pai wang hian anor na sat viau tho soya Mahse nei ma chuan brenda ni na anin kar chu mi patmi chiat na bak ani lo tho te le anri ruwa po in mangai na am lo tho te soin hei mai ba ka hian an mahuna ta na thil seidun po an nei ngai lo tho a soi ta bok ani alanda na brenda in nawa pai tho a han soi hian nei mangai dana chuan anin kara engma om lo awangin naw cho ti tlamei tur chuan a shila amai ro chu a sen so po atum vek tur tho a shel po in brenda chuan adu lo tho chu a soi tlat me si hei wang hian anin hnial fo tho chu soin brenda thi zan po hian brenda chuan nei man hina chuan naw chu a pai tlang tur tho le nopoya nei nge tur chuan angen ta a Mahse hei hian ati thin rim tho sen chumi wang chuan brenda chu a that tamai ni in a sei ta bok ani Mahse he athil soya hian kim lo om le tlat mai autopsy report a khan brenda chu a rai lo tho chu mule ni in rai anga ain soina po kha ne makarna na amang ani po in omzeni lo ani ti chu an mu chuak le tlat maya hei ba ka hian brenda taksa an han chui chian no chuan rai the ngai lo tora nanna nei anga mule ni in he anat na hi brenda e hian tleirol ani atang hian alo shidai to ani oma Mahse ngati nge rai anga a in se si le Mahse brenda chano warjina e chuan he thil hi thu zo fiana chuan aron sei fi aveta ani warjina seidan chuan brenda e chu a period lo thu da wang le rai anga awm thu te soin hei hian ati hlim hle maya ati lai khan anat na cho she thoma se naw apai ani arin tho a shil tho soin doctor te khan dot an shil ani chu a ring hel maya amai ro chu chotia hlim em ema awm la ya abel pa nema a han shel chuan ani la chuan no support nekin alo thin rim hle ba ka a mu chun som do tamia lo maya nima sila brenda chuan arai nia arin tho hi a chen te pahni hne na ba khian soilavin ano hne na takngel po khan soilawa chumei ba ka doctor hne na po fin fianan in entir po in entir man lo alo ni Mahse a chenu Virginia ina a soidanin a chenu brenda e chuan arai nia arina chu ne makarna na a man lo thole naw pai anga ai ngi tak tak tho de soin
no ni tora ai nge to chuan a hlim thu te a soi hial ni in a soi bok ani ti chuan ne ma chu ain puan ni atang khan man ni in ain puan a chu fin fian ani na thil dik tok lo om chung po chuan ne ma chon thil thleng chu accident ani tho chu ala soi tlat maya chu mai ba ka kha thil thleng awang khan a hlau thon em awangin midang shil mai lawa rapthlak taka brandai ruang chu tiralta ani tho ti le brandai ne na anin karpo kha in mangai na aum lo tho te soin in mu thin pa ngai ang leka anom tho chu asai boka chulawa Argentina ramdan noya chuan in ngai zong emo in kopte in kara in thana a thlen hian ngai seriously ni in a chan chu ator to chu be thei maya om tora om ve bok wang ni nan nga ya ator tu tian an kopui te chu an rin zo em wangin in be na po om se an rin lo ber ni nan nga ya ti chuan ko chuan brandai le nei ma te chu in ngai zong pa ngai anga angai ni bai chuan ne ma chan chu chedon viawin shemna po dam chunga tang tora a chong thu rel thei ani don boka Mahse ne man jaste a min the ni bai chuan are bera po kum som panga chung tang tor ani don thung hemi wang hian ne ma pa chuan a thei top chu chho zelin ne ma le brande te in kar kha in hmunga ina dik tak ni lavin a chang changa in muringot le in zom na ngep nei an ni lo zia chu halan tir po atum sa hle maya hemi wang hian atorni po thatak tak arwai hial ni ki ani ti chon chung atorni roi te chuan ro mana chu an siam na sa hle maya chung an ro mana chuan ne male brinde te chu in zom tak tak nei lo anga soin chumi tilang tor chuan pona an pahnih chuan mi mit mua po anin lan lo thu te an soya hemi ba ka thalak tak ngal po an na lak don lo thu te le an chung te tak ngal po an na in me sha tir lo thu te chu an soi war le boka amai ro chu brande chung te lam i ro chuan an fanu in ne ma chu a hmangai hle anga an soi ba ka ne ma chu a chel lo chu ang hialin an soya Mahse ne ma chu brandai hian norlui adu lo hle thong chumi wang chuan thil dang chu soi pui lovin ano hne na po chuan in hmel sha tir lovin hun chu amamo anga an ngai maya Mahse ne ma classmate pakhat chuan ne man brandai chu angai sak tak tak lo thu te soin brandai bula khosak chu noma ti viawna in atana a hun chu apek ngai lo thu te le brandai tan chuan be se na thlon mai mai apek tho a soi bok ani hengba ka hian branda in ne ma na a rai tho a soi a classmate ina an soi dan chuan amang ang hle ni nan soya thil thlenga tanga tlan chho dan chu a zon char char thu te le ne ma chuan nau te chu a pian ai chuan ama chu in thamai adu thu chu an soi hiala heti laya aril ro hi tu man an lo she thiam pui lo ba ka athu soi po hi an no oi saklem lo alo ni a ya chuan brandai thi ma kar khata khan ne ma chuan aka zen ne na chuan poisa hlo a thil ti sak tu tur a sha de sha lo chu a zo taringota Mahse aka zen chuan chutianga alo ngai thu tak pui lem lo ba ka a roi emote alo ti mai maya amai ro chu ne man zana kol nuwa a thil ti te thobo dan tur a zo che khan thil thlen dan chu arin ai alo serious ya chu a hrive chau alo ni khatia brandai a thi no khan ne ma chung da chuan brandai chung da na chuan thil thleng awanga poi an ti tho chu an soina sa hle maya chu thina chuan an mani po na sa taka a ngong ve thu te an soi boka Mahse ne ma attorney te chuan thei top so in a shem na ti hniam thei dan tur chu langai to char charin brandai chu ne ma thlem kwal vel tu nia chho chu an tum sa hle maya tin ne ma te chu chung kom thei an awangin brandai khan anau pai chu pho chapin ne ma chon ane nge theinan akar reng tho an sei tamok maya chutiang tak chuan attorney te chuan brandai chu an pu chhea ati thei ome he mai ba ka ne man thil thlengina a thon tho kha soina sa hle Mahse atira police ti ne na ain pon lai khan brandai rang kang bang a song bol dan a soina lau thong takle poiti taka thil ti ani ti chu rin a har ta hle boka heta ne ma chet na lo mu tu a then om pa po chuan zana ne ma mo chuan lau thong mel a put lo thu te le thil thleng har sa po om lo ang maya alan tho hi a soi da boka he hian ati chan tak em chu ne ma khan ni khwa shia in a har wang tha a atia poya khoi lai po khan aril ro akim ti chu a chiang le da bok ani Mahse doctor te chuan ne man aril ro lama har satna ane nge tho soin
chung te chuan a thil ti rowa takha a thlen tir lo tho chu an soi tlat maya hei ba ka hian ne ma patia chu mi hausa le min thatak ni in thil an ti thei em a sum an nei bok nen an otor ni te chuan ne ma tal tur po chu po khotlai dan tur chu an zung char chara hei hian minol puina thil thleng chu an ngei to zui lo an rin wang alo ni heti lai me khian brandai chung te po chuan ne man shem na nep te atwa rang te chu an lo hlau hle maya chu mai ba ka thil an ti theina chu chang choin dan ro re na chu an chunga lek ani lawang te chu an hlau tak seta chumi wang chuan brandai no Florence chuan Amah a thei top chaw be tumin pun khom na te po a huai hot ta fo maya chutiang ani ta ka chuan mi tam tak chuan Amah chu ron support ve hlumin kong de chu an zo ta huai huaya te chuan chutia mi pui tam takina norle kong zo te an ne ta ka chuan brandai thina po kha mi te ril ro chuan ron thar zelin trail po chu nei ani ta nge a me thla kumsa ni somni pakhata khan trail chu tan ni in nema torni te chuan brandai ne na anin kar chu inlung le ti takzet ani lo ziamo chu ti lan tumin ko chu min an du hle maya chutiang anga kot an min the chuan nema shemna chu anep deuh don ba ka kumnga tanga kumsari nu a chuan bela chwa ani theidon tabok ani ti chuan chal nei hun chung chuan nema chu ril ro ha mel emo an boy mel om ang po a om mia lo ba ka in chhela nei om po hian alang lo hiala in atorni te thuron angin brandai chung te na po athil ti awanga poi ati tho kha asoi boka Mahse hetia asoi na po hi atming ve mai chaw anga ti in arun lui zok ang hialin awmani ome amai ro chu me ni som pali kumsa ni somni pakhata khan ko chuan ne ma chu thiam lo chantir tangi nge in heta hian tol tha mai ba ka atwal tha rawang ti ri ral atuma wangin thiam lo chantir ani ta a adam chunga lungina tang tura achung thu rel sakni in hemi hun chung hian bela chwa theipo ani talawa hei mai ba ka brandai chung de ne na khan zang na dom na peso mak doi thum petorin ko chuan ati tabok ani amai ro chu a shem na an shin lai hian ne ma chuan che om ti om po a om lo ba ka thutop soido ani le nei lo te an so po chuan engtin ma chang lo hian atan engma ngong ani lo ang hialin ain nga ya Mahse nema atorni te chuan ko ro re na chu khin nge chu du in thu she tu le fin fiana dang an zong sa hle maya tin nema chu a thiam ngei ni ti lan tir chu an tum sa hle boka Mahse he thila hian an do dan ang ni lavin ahmalama nema poi khoi midang ati boy te kha an ron in lar le ta tlat mai nema classmate me chia te pahnia chuan nema chu mi swal le midang te ta na noksak ani tho chu ron soin heng hi chanchin bumi te chuan an lo chin che ngal ta mak maka chu chapa ko ta hial po din pui anin huam nge ani ome anne soidan chuan nema chu a hmel that ba ka a hausa bok nen me chia te chuan an nar ngai mi ulo ni nan soya Mahse me che pakhat chuan nema bem na chu alo nar tlat mai chutia a nar ti a shat vele chuan nema chuan chu me che chu en thlaro fobin avo thin ba ka ti ming che dan to chu angai to char char ni in an soya hei ba ka hian me che pakhat po in an skula changa chwa pha hialin he nu hian nema chu adu lawa chutia adu lo chu angai dan ani lo ema wangin nema chuan ti ming che dan rewo chu ngai to in thuleng wak dik lo tak tak ta chu a the dar fo maya chu mai ni lavin chu nu thlak ta chu midang te hne na chuan lo thon dar hialin chutiang chuan ama do lo tu te chu ati mol pho fo thin alo ni Mahse heng thil hi apa chuan alo thup sak vek zok alo ni reng maya ya chuan march thla kum sa ni somni pahnia khan ko chuan chal chu nei thale in heng mai che pahni te thu se chu ngai to tel ani a hemi ni ta ka chuan ne ma shem na po chu dam chunga tang tur ani mai ba ka kumsum nga pakhat chung chu she taka lung ina tang tura achung thu re sak ani ta ani